pawh an chhuat chuan car man to tak lo ding an hmuh chuan nian chuan Mr. Shen kaihna chu pi thlasawkin car lam chu a pana Mr. Shen he motor to tak le he ngun to tak te heng bodyguard te hi how to pa ro pui takini hi TV a po hetiang hian president te chu an chhuak thin alo ti Mr. Shen ma chuan dingin I lo hmu em kha mi tlak thlai lo chen hring kang hmel a kha a phur top vo in kanin beina chu anuam hle mai tia soilai chuan Mr. Shen chuan lom ti zet chuan alo nuya nian bok chuan ni china Shen thu soidan vel kha sirin kha thu I soi khan I ku lutuk ati le chuan Mr. Shen po lo hlim hle in an nui duna atu ka chuan nian le pi Shen chu restaurant a lo cholin nian chuan kapi hela restaurant hi nuami ti don chiang a lo ti pi Shen I chuan lo nuin ani mo ke ei chin chak to lutuk a lo ti vela chutia hlim taka an ti lai chuan fei te pahnih bok halo kalin I sang nian hetiang khop hian I lo la re thei reng ani mo a ron ti chuan nian chuan enge ka ti sak thayang che u a lo ti Mr. Shen chuan nimina nang hian mol phau takin min siama mire thei mai po president Shen angin lemi chan kwaltir vela Shen group ne na kan tho ho na po ti to patum thu a soi vela ti in card lo keng langin Southern Province Chamber of Commerce sa an president ne na chang somna lekha ka dong zau che a indo soite alang chwa kanya ti in alawin ti thei vel hle nian chuan Southern Province Chamber of Commerce mo alandan chuan Shen chung kwa ai thil an ti thei awa angve Shen chung ko tan boina ka siam tur ani lo ti in ngai to ngal fei chuan I sang nian kho ngai in shi kang nen kan bul na ya hian local to lawang che nang chu helai Peter ri thei tak nen hian inin me tok cha helai ya hian ruk te in ru du nanga keini yang hi chu min phak tum boi du su ti in alo nui so a nian chuan eng angin nge kanun ka man tia chuan I lo boi na tur om lo Southern Province Chamber 10 som che upo ni se kan tho pui to lo thwa yang che u alo ti fei chuan I sang nian hoi hom ve deu te kalo ngai dan chuan naktu ka Southern Province 10 party an nei na tura hian min diu chuan ka shwai ve yang che ka ti sin mole ti in anuya min en la kanin thlau lutuk ati le chuan pi sheni po chu alung oi to lo hle a nian chuan ka dik lo chuang hlei nem ti a chan chuan pi sheni chuan nian chu lo khapin fei te ne na chuan chutia kal tura in som tlat te chuan alo kal dun nia alo ti sak fei chu nuin acha e naktu ka chuan kanin mudonia ti in nui chungin an kal sana nian chuan kapi tinge tiang khan iti a anti chan kha ishelowem ni ati chuan pi sheni chuan lungai ma ta che ka kuta da top ro alo ti atuk zan chu lo thlengin party na chuan chen te pani po chu omin an lo ti molmola nian po lo kalve bokin ei turanda na lam chu alo en kwala kapi in helaya hian min shwaya helai hmuna hian Shen chung kwa hi ka ti zak tur ani lo ti in ei tur chula in a ei pa party na lo om ho an ti lai chuan Shen lo lut chu an en ta chupa chen in hmu chuan engwangin nge nang do soi mang hi ka ma a I lo in lan le ngam thi I du ani mo ti in Mr. Shen chu apana ne ka tum ngal ma se Mr. Shen chuan aku chu lo man sakin chen chuan aku talak le thei lo wang chuan nang mire thei min thangal ro ati Mr. Shen chuan I lulu hle mai ti in atlo thule chuaya fei chuan unau pachen ti in midang puina chu alo nge na Shen chu kokin he pa hian do soin president Shen kani inti in Southern Province Party ya hian ingtin nge boina I cho chhuangam man ro u ti in he party hi Shen chung kwa in an hwai hotani a tuna chuan kaman chiang to che ani Shen pui tu te kan ni hi alo ti chen chu chhuat lamu reng chung chuan Shen chu kokin kala ro let khopang che ti in tho atuma an zinga pakha chuan lokin Mr. Shen he mi te hi khoe changa local nge alo ti chuan chen chuan
Mr. Wang engten nge Mr. Shen ti ini kau theya alo ti an zinga pakhat chuan Mr. Shen ne na chuan he mi te boy pui tur hian ka pui cha idu em alo ti ve fe chuan Mr. Tianan Shen mi ho saber ini lom ni keipon he pa laka hian kalung oi lawania alo ti Mr. Tian chuan tunge kani sia a chuan ani hi tunge ani cha isha lawamo ti in alo hawa chen chuan chutiang ani si chuan tinge party somna te khamin pek si alo ti Mr. Shen chuan chen le shen te tho ho na kha atop chang hle ti shil non le tur che in ati chuan chen chuan nang hi ti in ni kho shelo chuan om zui ngal fe chuan kai tho tumin akawa choti lai chuan nyan chuan lo en ve che in Mr. Shen nen anin mu thu chu nyan chuan makti in pan ngal Mr. Shen chuan kain soifia na ngai thlapho dro ti in zirtir na pe ka du mayanya ati nyan chu shilfia tum nyan chuan hela hi Southern Province Chamber te party ania engtin nge boinai siam thei ti in lo hlau thong le a hoi kwalin midang hawin anlo en chup ta ka chuan Mr. Shen chu ka yin tinge la din reng tlan chia ang ti in man mo deuh chuan a kai chuak party na ho chuan ma kan lo ti hle a an tlan chia a pon an thlen chuan nyan chu tholoi pa hian I alutuk min chan nan Southern Province chunga tuma isoi satur ani hleinem Chamber President Thinrim ta se kan chung ko chunga boina athleng the sin engtin nge kan ti anga ati a Mr. Shen chu a hau mol Shen chuan nyan chu somna kar chuan alo za pa chara Southern Province Chamber President te chu kapi kha alum alo ti nyan chuan Shen kuta somna kar chu envat sin chu in thlakin company ya chuan muntify tuma lokalin wani khan lokawin file lo the pa hian Mr. Shenin min pui turin ati che ai he file hi min lo pek sakta che ati nyan po file chula in akal ve mai boka ahma a nyan nen in hawa banan tumnu khan wani ne na chuan min ban lo chuan I chunga kalom ngotang alo ti wani chuan kapa laka hian Shen nei tu pa thi ta khan bataneya chuwang chuan an ban theilawang che kumthum lem ta khan an na diklo tak te chu a thoti ra chutiang chuan I om theilo chuan hmaila ve donia president in hetianga noi hnung taka min ti hi a sha chwa hun chuan chuti huna chuan ka thalsia hi an she to ang ti in lo chang chunu chuan ni secretary emo president nupui po ni se I in me ve ti in lo fak ve luam Mr. Shen su a office a wani le nyan tenen chuan lo omin nyan pek file chu Shen chuan lo enin he file hi nyan hi min pe turin ITM ni ati wani chuan tinge ti diklo wan yem ni ka thiam lo fekani mun ati fai hi ka khongai lutuka ma ason theinan kaloti a ka khongai hle mai aniang lekha po sir sang lo hi hetiang na har salituk hi kaloti ti ra keima thiam lawani aloti vel Mr. Shen chuan secretary hen na lek po iti theilawani si chuan nyan hian in na in thleng mai ta che u aloti dai wani chuan ke hi muntify turin min ti amo aloti chuan Mr. Shen chuan ipa kha Shena I omve theinan cha thu ka tiama engna nge I tho apoi mo hleinem kalla wa in ngai tu angche ati wani chu thinrem taka nyan enin achhuak taw maka nyan la chuan alo lo khop mai wani ka hnu chuan Mr. Shen chuan nang hi kamimal muntify tu ini a keima chawin na ka pe thei che a thlak takin midang thu soi zom to su ati chuan nyan chuan anin omve lom engna ma min pe du box si lo alo ti Mr. Shen chuan zan ina zan ra ka leidon chenya alo ti chuan nyan chuan hlim deuh hian chu na ani chuan thotlai hlote a om theim ti in lo zot let Mr. Shen po chu anui top wani chuak chuan I shangnyan chu shangnyan iti a ke chu secretary ti in min kawamo kumthum chunga secretary na ka thoa ka thil ti zong te kha thok thar I shangnyan iPhone a chalo zo kamo kan enang chu ti in alung oi lo chu ama chuan lo phun
a thut na a le chuan ni china a thut pui nu bokhan zan in hian shen chung kwa in party an hoi hot dona inin me dun bok sia Mr. Shen hian chuta chuan a hrai nge yang che alo ti ve ni chu alo in ti thei ve le top chu nu chuan chairman po zan ina akal ve dona angai na sotang chenga atu panu pui turin adu nge yang che ti in an nui duna chuti lai chuan Mr. Shen chu lo kalin zan in hian sum don na party a dona I sang nyan khalo shila ka kalpui dona ni alo ti ve ni chuan chutiang party poimua notify tu I hrai dona mo ati chuan Shen chuan o ti in a kalsan ngal dai nyan chu chhuat lo no tin ve ni lo ding chu asu chep ve ni chuan I sang nyan president le secretary company an lo pan na lama karin an che swala ka betlang theilo ania ti in ron shil nyan chu hlau thong ngalin police call ro alo ti chuan ve ni chuan ka beto a chan chin lo ngai chang turin min ti a ti chuan nyan chuan man mo takin chutlam chu apan ngal ve ni chuan khongai kal don lo ti in nyan chuan kawangai ven don ti in a kal liam chu ve ni chuan an nuya party na a aya kal theinan do ta shil lek hi alo ni a zan chu lo thlengin ve ni chu ain cheinal ve hle a Mr. Shen chuan khonge party chan hun don ti in a zo chuan ve ni chuan I sang nyan khonge kal ka shelo Mr. Shen party na chuan kalo kalpui zok mai don che em ni ti in shrai be sei tak chuan a zot Mr. Shen chuan sang nya na kal don lo chuan secretary ka shrai lawang ti in a chhuak nga la nyan chu wa zongin na thok lo chunu ne na chuan khonge hi sang nyan awati chu nu chuan vo ina kala mu lo reng ti in a lo changa Mr. Shen chuan a phone phora ko la tum chuan a phone la chu a lo thi deuh mak makati hle a switch on nu chuan a secretary jang kolin sang nyan zongang che a ti nyan chu lo langin company pan na ko nga chuan a lo kala hela hi anisya tinge car accident reng ka mu lo le ti ya angai to lai chuan jang chuan lo mu in ko ta lo vai Shen kolin Mr. Shen mu ani to Miss Shen chu ti in a shil nyan alo thlen chuan Mr. Jang nang le Mr. Shen te car accident in to ka nilom ni alo ti vat jang chuan tok lo Mr. Shen in song tur chei min ti ra a ti nyan chuan tinge ka ko tlang theilo alo ti chuan jang chuan Mr. Shen zot mai ro ti in an hnung lam chu a ko ka Shen chu man mo taka lo tlanin angai to mel le a nyan chuan khongai da ya ka zong na salu tok che mu turi bok si lo ti in lo chap chep Mr. Shen chuan abianga khoyin ka ti pal ti in khomo if on ti pa chuan an na sha theina tur location chu on nga la ton china chuan hei hi on reng to la ka na ishema yang ati chuan nyan chuan ka lu hain ka sia ti in ni kho shelo chuan ngal Mr. Shen chuan kara pom lut nga la jang chuan Mr. Shen party zan ja chana hun don alo ti chuan Mr. Shen chuan kapi kha shilla ka kal lawang chuan dan hi kapi shillo la alo hlau thong lutuk palang ti in a ho pui nga la in lama chuan nyan mu chu lo harin tui ka du ti in Shen chuan kai tho watin tui chu alo pe nyanin anom na en kwa la he hi khoi lai nge ti in heta engtin nge ka ti in a zot Mr. Shen chuan lu hain itu a ina ka shrai ho che alom ti in a lo chang nyan chuan thil she chuak zokin zan khwa in ka hosi lawa kanu mang angotang ti in man mo deuh chuan a tlan chuak Mr. Shen chuan mang changin lo ti in a zuya nyanin kongka a hun chuan pona anu chu a bazar ho alo let me ka mu chuan Mr. Shen chu anu lut sok soka shenin thil dik lawa omem ni alo ti chuan kanu in min mu che palom ati Mr. Shen chuan ka mu ve thailo em ni alo ti chuan nyan chuan ni zan ka hosi lawa kanu in singkara mi panen min mu te chuan apoi don lu to ka sin ti in alo changa kongka chu bile dekin anu kongka hong chu an bi du na anu lu cha chu nyan chu a tho hwai
hoi le tin shenin alo bi ve kur chu enin kakal ma sadun ania ron chuak su ang che ati Mr. Shen chuan in hnuaiah kalo nga kang che company ya kan le dral don nia alo ti a nian pun ole ti in chuak ina valu chuan anu chuan khonge ni zana ikal alo ti ngala nian chuan ni zana company ya na ka thok tlai wara ati chuan anu chuan local la lo e ve ngal ro alo ti a chut nu chuan anu hne na chuan shenting bai hi enge ngai dan ti in a zot anu chuan shenting bai te chu shen group president anilom ni kan khove line anglo lutuk achung changin tin nge ka soinga mang tinge chu tang te min zo a ati chuan nian chuan karin dan chuan shenting bai hi a tha in ka sia alo ti chuan anu po abu ve ngat ngata nian bok chuan anu tlon deuh chuan chuwang chuan imak pa asiam ka du ati chuan anu chuan apang chu de sakin idam lo bok si lawa thu om je nei lo hi tinge isoi alo ti dai nian chuan ka ti tak tak ania ati chuan anu chuan oi sak du lem lo hian suang to na nei te chu apoi hleinem alo ti a thleng dik thut mai te yasin alo ti sak du chau nian chuan min ring na nge ati chuan anu chuan kanau pan lain keipo Luis ko pasalane katum ve thawalom alo ti le maya nian chuan isoi omzia chu ke hi uchok vatok ei tum min ti na ni mu alo ti anu chuan chu te chu nangma soilom chu tiang ka soi reng lo alo ti le mai anua chuan Mr. Shen motor alo chu du nin nian chuan kanu hian eng tin nge a hmu chele eng tin nge uchok nen kanin an thei ke anga mel tha uchok an reng em ni ti in Shen chu azota Mr. Shen chu lo nu yin I ang lo lutuk alo ti nian chuan nakina chuan kan ina lo kal la ka du kut kanin kayanga kanu ma ange kan dinga nga a mel omdan tur ka hmu chak to lutuk ati chuan Mr. Shen chuan nian ku chu wanin kalo kalma in thil pek tur kale ma support anga chu ti lo chu inu lom lawang ati chuan nian chuan engmoi leidon alo ti Mr. Shen chuan enge inu thil du song ti ya lo zo chuan nian chuan akut chu la le tin enge bula kalo soi vak le ka chung te mutur chuan alama alo ti le Mr. Shen chuan nakin loka I chung te chu kala mu angai don thawa tu na lo hu ma chu apoyem ni alo ti chuan nian chuan ka chung te mu zwa enge thleng ze lang ti in lo zot Mr. Shen chuan in nei chung chang kan soi chang chu alo ti nian chuan chumi zwa alo ti le Mr. Shen chuan nupa angin kan dun tak to ang alo ti chuan nian chu zakin a thu chada ya Mr. Shen pona omdan chu anui ta ringot